chanchin tha markazia bung khat pathian fapa isua krista chanchin tha thlen chan tir na chu zol nei isaya le khabua ngai te katir kau ima a katira ani chuan ikong asiamang thalera mi awrol chuan lalpa lam lian sialula akong te tingil ro u ati tia zia kang khan Zohana thalera baptistu kha thil ti sual ngai damnan simna baptisma thu shilin alo chuaka tin judairama mi zongzong le Jerusalem kwa mi zongzong te an chuaka anen lama an kala an sual te ki kha choin Jordan luya chuan anena baptisma an chang ta homa tin Johanna chu sohong sei mul puanin a in thuama a kong chu sabun kong shengin a shenga a cho chu khaw khuap le ram khwai zu ani tin kanunga keima aya ro puizok alo kalmek ani kuna a kheikok shui pel tlak po kanilove keizongin tuin ka baptist thin chuwa ani ero chuan tharau thiam himin a baptist an cheu ti in ashila tin chung nia te chuan heti hi alo ni a isua chu Galilee rama Nazareth phua tangin alo kala Jordan luya chuan Johanna hena baptisma achangta a chu vele tuyata achuain van in honga tharau thu rawanga achunga lo chuk a hmu'a tin nang ka fapa du tak ini a ichunga kalom em ani ti in van atangin o alo chuaka tin tharau chuan ani chu thalera atir chuak tamhala ti chuan setana thleng chungin thalera chuan ni somdi a oma ram sazinga te a oma van dir kau te chuan arong an bol saka tin Johanna an man hnu in isua chu pathian chanchin tha shilin Galilee rama alo kala hun chu alo thlengta a pathian ram po alo hnaita sim ula chanchin tha hi ring ro u ati zela tin Galilee dil kam chu a shut lain Simona le Simona unaw Andrea chu dila chuan lengdengin a hnuwa sangaman tu an ni renga tin isuan an hnena mizui ro u ti chuan mihring man tua ka siamang cheu ati a tin len te chu kalsanin an zui tamhala tin thuilote akalin Zebedai fapa Jacob le a unaw Johanna chu a hnuwa chu mi te chu len siam tha in longa bok an oma tin ani chuan an ni chu a kau tamhala ti chuan an pa Zebedai chu in ho fa an roi ta hena chuan longa an kalsana an zuita a tin Capernaum khua a an valuta tin cholnia chuan in phom na ina a luta a zirtir tamhala akhu zirtir chu mak an ki hle a lekha ziak tu te ang lova thu nei na nei om taka an ma ni a zirtir awangin tin anin phom na ina chuan ramhoi bol ho pai mi pakhat alo oma ani chu Nazareth isu keini le nang enge kanin zol na om min ti boral turin ilo kalem ni nang tasya ache pathian mithiam hin ini e ti in a aw chuak tamhala tin isuan a hawa ngoila a chunga ta lo chuak ro ati a tin ramhoi bol ho chu ama soisa a rin taka awin a chunga ta alo chuak ta a tin an za in mak an ti ema chuti chuan hei hi enge ni le zirtin na thar ani hi le ramhoi bol ho te po thu nei takin thu a pe a thu an oi zer hi le ti in anin hniala tin Galilee ram vel zong zonga ram tina atan chim chu athang tamhala tin in khom na in ata chu an chua in Jacob le Johanna ne Simona le Andrea ina chuan an lut tamhala tin Simona no puyan mo chu posikin ana a alo mu a ti chuan a chanchin chu isua arishil tamhala
tin ani chuan akut avachela akai thota a ti chuan akhosik chu a rea an rong abol sakta a tin lailama ngi atlak hmu chuan damlo zong zong le ramhuai mante a hmena an dong hruaya a khua in kawngkhar bulah chuan an lo awm khawm tamupa tin mi tam tak na tin renga na te chu a ti dama ramhuai tam tak a nghat chuak boka ramhuai te chuan ama chu an hriat awangin an tong a phal lo tin zinga khobar hma da in a thoba a chuaka thaler hmuna avakala chuta chuan a tong taya tin simona le a thian te chuan an vazonga tin ani chu an va hmu chuan a hmena mi zong zong in an zong che sin le an ti a tin ani chuan an hmena henglai vela khodanga te hian ikalam u chunga te po chuan thu ka hril theihna turin chu palo kal chan an si a ati a te chuan thu hrila ramhuai din a chuak zelin galali ram zong zonga anin khawmna ina te a lut zela tin a hmena phar alo kala idu chuan mi ti thiang ding thei ti in a hma a thing thi in angeng chiama tin ani chuan alo khawng ai em a a han bana a deka ka du e lo thiang ding to ang che ati a ti chuan chople chelin a khar chu alo re ta hala alo thiang ding ta a tin isua chuan tu ma hmena engmah sawi lo turin fin puram che ama erawh chu puithiam hmena va in en tir la inin then nan mosian thil a ruat te kha hlan rawh an hriat fiah na turin a ti tata a kal tir ta hna lai ngemah sela ani chu a chuaka chu mi chanchin chu nasa taka tlanga puin a puang dal ta a chuti chuan isua chu a langin khua a lut thei telova thaler hmuna te a awm ta zawka tin hmun tin ata a hmena an lo pal thina chanchin tha marka ziak bung hi tin ni engemaw zat hnuah kapel nu khua lu le in ina chuan a awm tih thu a lo tham ta a ti chuan kawngka bulah pawh awmna ren a awm lo khawp hialin mi tam tak an lo awm khawm ta a tin an hmena thu a hril ta a tin zeng pakhat mi pali ina zawn a hmena an rawn hruaya tin mipui awanga a kiang hnaya an lo kal thei lo awangin a awmna in chung chu an hriata tin an reh pawh zawh in a awng phah chu a chunga mi zeng mu chawp chuan an zut thlak a tichuan isuan an rinzia chu a lo hmu in zeng hnenah chuan ka fa i sual te nei dam ani tawh e a ti a tin lehkha ziak tu thenkhat te chu chutah chuan an thu a ke mi hian enga tinge hetiang thu hi a sawi ni pathian a sawi chhia ani hi mi pakhat pathian chauh lo zuam tu in nge sual te ngai dam thei ni ti in an thinlungin an ngaih tawh a tin isuan an rilru in chutiangin an ngaih tuah tih a rilru in a lo hret a hna la an hmenah chung thu chu enga tinge in thinlunga in ngaih tuah mi zeng hmenah hian i sual te ngei dam ani tawh ti le thola i awng phah lala ke in kal tawrawh ti hi a eng nge sawi awl zawn eng pawh ni sela khuvela mihring fapa in sual ngaidam theihna a nei tih in hriat nan zeng hmenah chuan thola i awng phah lala ke ina kal rawh ka ti a che a ti a tichuan ani chu a thova a awng phah chu a la ta hna la an za a hmuhah chuan a kal chhuak ta a chuti chuan an za in mak an ti hle a hetiang reng reng hi kan la hmu ngai lo ti in pathian an fak ta a tin a chhuak le a dil kamah chuan a kal ta a tin mipui zawng zawng chu a hmenah an va kala a lo zir tir ta a tin a kalpa in
levia alfaya fapa chu chia choin hmuna thu a hmua a hmena miron zui ro ati a tin a thowa a zui ta a tin heti hi ani a isua chuan levia ina chuan cho akila chia khon tu tele miswal tam takin isua le azirtir te chu an kil pui hloma an tam hle sia ama chu an zui ve bok phina tin perisai te zinga le khaziak tu te chuan isuan miswal le chia khon tu te akil pui an hu in azirtir te hena chuan engti zia nge chia khon tu te le miswal te hena a eya a in le an ti a tin isuan chu alo sia a an hena chuan mi chak te chuan doctor an ngai lova mi borsom te zok in an ngai ani mi fel takte lam tura local kani lova mi swal te zok lam tura local kani atia tin Johanna zirtir tele perisai te chuan cho an hmeya tin mi an locala isua hmena chuan enga tinge Johanna zirtir tele perisai zirtir ten cho an hei thina I zirtir tele min an hei ve thin lo an tia isuan an hmena mo shuai tu te hmena a pasal tur chu a om chung zong mo shuai tu te chuan cho an hei thein ni a pasal tur chu an hmena om chung zong an hei thei lawang ni ma sela a pasal tur chu an hmena ta shuai do ni te ala singanga chumini ya ero chuan an lang heyang tu man puan hui puan da thak mar lo tu man puan hui puan da thak mar lo themin an bel ngai lo belang sela a bel prime tur chuan a kai tet zok anga a thar chuan a hui chu a kai tet anga a lo ther na sale zualang tin tu man wain thar savun wain peng huya te an thun ngai lo thunang sela wain chuan savun peng te chu a ton puak anga wain le savun peng te chu a boral ve veang wain thar chu savun wain peng thara te an thun zok thina ni ati a tin heti hi ani a isua chu cholnia chuan bu huna te akal tlanga tin azirtir te chuan an kalpa in bu bui te chu an thliaka tin perisai te chuan an hmena ente enga tinge cholnia ti thiam lo chu an ti ni an ti a tin ani chuan an hmena Davida le a thian te an tlak changa an ril tram laia a thil ti kha in chia lovem ni hatia abia thara pui thiam lal ber ani laia pathian ina alua pui thiam te chaw lo chuan ei thian lo changda chu a eya a thian te hna a pek ve thu kha ati a tin ama vekin an hna chuan cholni hi mishing ta na siam ani a mishing hi cholni ta na siam ani lo chuti chuan mishing fapa hi cholni chunga lampo hian lalani ati a chanchin tha marka zia kubung thum tin inkhom na ina chuan alut le a chuta chuan mi pakhat zeng lo oma tin ama an hek theinan cholnia ati dam don le don lo an mit maya tin anin kut zeng hna chuan loading chuak ro ati a tin an hna chuan cholnia hian I that nge thiang ti chiat chandam nge thiang ti hlum ti in azota lima sela an ngoi terenga tin an thin lung sak chu poi ti em in thin ur chunga an ma ni a en vel hnu in chu mi hna chuan ikut thar ro ati a tin a han thar chuaka a kut chu adam ta a tin ferisai te chu an chuaka ama an ti lun thei dan tu ngai to in heroda polami te ne chuan anin ron tan hala tin isua chu azirtir te ne
dil lama chuan an kal bova tin galali ram atangin mipui tam takin an zui ta a tin a thil ti ro pui zia chu an hriat in Judai ram atangte Jerusalem khua atangte Idumai ram atangte Jordan ram atangte Tura le Sidon khovel atangte in mipui tam tak a hena an lokal ve a tin mipui awang chuan atan longleng lo ruat sak turin a zirtirte a shila chuti lo chuan mine kuai huai da ange ati a mitam tak atidam to sia chuti chuan nanei apiangin ama ande theina turin an bo huai huai a ram huai bol ho te po in ama chu an hu apiangin ama a bokupin nang pathian fapa chu ini ti in an au thina tin ani chuan a chan chin chu puan lo tur an hena ati zat sela tin tlanga chuan a hankala ama in adu zonga piang te chu akawa tin an mi chu a hena an hankala tin a hena an om theinan le tushil tur le ram hoi te no chuan a thu nei tura a tir chua theinan som pani arwata zoom te chu simona Petera abuate Zebediah fapa Zakopa le Zakopa unaw Johana te Chumi te chu Boar Nerzia abua chu hokwiri fa te tina ani Andrea te Philippa te Bartholomew te Mathaya te Thoma te Alphae fapa Jacopa te Thadaya te Kanana mi Simona te amantir tu Juda Iskariota te anni tin ina avaluta tin mipui chu an local khom le a tuti chuan chang tak nial po an ei thei talawa tin a thung te chuan chu an hriat in a ani chu le ti in ama man tumin an thoka tin Jerusalem khua atanga le khazia khu te lo phuk chuan Beelzebula azol ani hi an ti a ramhuai lal awangin alom ramhuai te ano chua thin ni an ti boka tin isua chuan le khaziak tu te chu akawa tekin thu in an hena setana vek engtinge a hno chua thei rampo mani a indau chuan chumi ram chu ading chuak thei lowang chung khat po mani an indau chuan chumi te chung chu an ding chuak thei lowang setana po mani indawa a in khin si chuan ading chuak thei lowanga aboral mei zokan tuman mi chakina lutin asum chu an lak sak thei chin lo mi chak chu an puar ma sat zet lo chuan chumi hnuah ero chuan a in chu an ram sak mayang pi tak no vin ka hrilh a chu mihring fa te hi an sual na zong zonga le pathian an soichiat na kong enga po an soichiat na te chuan ngaidam an niang pu po tharau hiang lim meu soichia ero chuan engtika ma ngaidam na a hmelowanga chatuan sual na konga chuan thiam lovin a on zawkang ati a ramhuai bolhlo azolani an ti awang khan chu asoi ani tin anu le unaw te chu an lo kala ama kova mi an tira tin avela chuan mipui an lo thunoma tin a hnena chuan ngaite kona son inu le unaw ten an zonga che an ti a tin ani chuan an hnena kanu le ka unaw te chu tu te nge ni ti in a changa tin a kiang vela thu te chu a han en vela en te u kanu le ka unaw te hi tu po pathian du zong ti apiang chu mi te ngei chu ka unaw te ka farnu te kanu te an ni asin ati a chanchin tha marka ziak bungli tin dil kama chuan a zirtir le ta a tin
mipui tam tak mai a hmena an ron in khawma chuti chuan dila chuan longa a chuanga a thua mipui ho zawng zawng chu dil kama khawmuala chuan an awma tin tekhin thu in thutam tak a zirtira a zirtirna a chuan an hmena ngai thla ula ente u bu chi the tu bu chi the in a fia tin heti hi alo ni a the lain a thin kalkawng tunga a tla a savaten an ron tlan zota a tin a then pial thlep chung leipan huna a tla a lei a cha lo awangin a to ta hala nima sela mi alo tlang sang dawin en buain alo oma zung a nei lo awangin a rok ta maya tin a then nim ling nei zinga a tla a hnim chu alo to sanga a di pralta a ra reng reng ara talova tin a then lei tha a tla a tawa a thang liana ara ta a som thum te som ruk te za ta in a pung ta homa a ti a tin ama ve in tu po shet na nei tura beng nei chuan shiro se a ti a tin fian riala omlain som pani te le a hrui hruai dang te chuan tekhin thu te chu an zot fi a tin ani chuan an hmena pathian ram thubuk chu nangni hriat zawng phal ani a pawna mi te tan ero chuan engkim tekhin thuwa ti ani chuti chuan hmu zawng an hmu theina a hriat ero chu an hriat theih lo na tur le beng zawngin a hria theina a ngaihna ero chu an hriat theih lo na turin chuti lo chuan an hoi kir le anga ngai dam an lo ni hlo da ange a ti a in ama vekin an hmena chuan he tekhin thu hi in hria thei lo mo chuti ani chuan engtin nge tekhin thu dang zawng zawng te chu in hriat hleiang bu chu the tu chuan hu chu a the ani tin kawng dunga thu the na te chu heng hi an ni hu an hriat ve le setana chuan an ril ruwa thu the chu a lak sak ngai thin tin chutiang takin pial thlep chunga the chu heng hi an ni hu an hriat ve le lawm taka pon hai te hi nima sela an ma nia chuan zung ren an nei lova reilo te chauh an uma chumi hnuwa chuan thu awanga hriawmna emaw ti duh dahna emaw alo awm ve le an tlung hal mai thin tin midang te chu hnim ling nei zinga the chu an ni a chung te chuan thu chu an hria tawh a nima sela khavel lungkham na te hausak na bum na te thil dang chak na te chu alo lu in thu chu a dipa ra lovin alo awm thin tin lei tha a the chu heng hi an ni thu chu hria a oma a le som thum te a le som ruk te a le za ti ara te hi an ni a ti a tin ama vekin an hmena chuan hun var chu a dana a da lova hrei hnuaia emaw khum hnuaia emaw dah turin an ron langai em ni puan lo tura zep engma awm lova lang lo tura thu ruk engma awm hek lo tu po in hriat na tura beng an nei chuan hre se a ti a tin ama vekin an hmena chuan in ngai thak chu enge ani fim khoru in te na ngai tokin an te sakang chuwa an pe tam zawk ma ang chu tu po a nei chu an pek be cha anga tu po a nei lo chu a nei chhun po an lak sakang a ti a tin ama vekin pathian ram chu hetiang hi ani mi in leya hian chi the sela zana mu hilin chhuna tho thin sela chi chu azia a hriat lovin lo triakin lo thang sela chutiang chu ani lei hian ama in ra aron chhuah thin a tir bera a pung chumi hnuwa chuan a vui tin chumi hnu le a vuiah chuan buhfang pum chu nima sela
ra chu alo min hunin bula kalau hun ta ka wangin fawa chu a kor hal thin ati a tin ama vekin pathian ram chu engtin nge kan te khinang ani lo le engte khin thu in nge kan te khinang an tram chi fang khat leya an the in leya chi zong zong a in te ber ma sela a phe hnuwa ero chuan alo chiaka thai zong zong a in alo lian ta zoka zar lian tak tak te alo neya ti chuan chungleng sava te chu a buka chuan an riak thar thin chutiang chu anin ati a tin chutiang te khin thu tam tak chuan an hriat thei tok tokin thu chu an hnena a soi thina nima sela te khin thu lovin an hnena thu a soi ngai lo a zirtir ka hnena ero chuan fian riala engkim a hrial fia thin ani tin chumini veka chuan huwa alo tlai lamin ani chuan an hnena rale lama sawn ikayang u ati a tichuan mipui te chu kalsanin ama chu a ompa ngayang chuan longa chuan an kalpui te hala longdang te po a hnena a oma tin thipui nan satak alo te a tuifon te chu longa chuan a phone lut lop lopa chuti chuan long chu alo khatum tamaya tin ani chu lukham chu khama muhilin long mei lama chuan a oma tin an kai thowa a hnena chuan zirtir tu kan boral hi poi itilo ni an ti a tin ani chu alo hara hi chu a hawa bil hnena po chuan ngoila om he hero ati a tin hi chu abanga alo re ta thuak maya tin ani chuan an hnena enga tinge chuti ema ing hlo ni le rin na ren in la nei lo ani mo ati a tin hlo na menin an hau ta lowa he mi hi tu me ni le hi le din lam po in a thu an oi hi an ti khoma